Bialtu mla in hei sakawr chu chhun khawtlang in hnatlang an ko va bialtu mla he thuihhruai te pawh an rawn hnatlang a hei boulder lung an vaw tlauh tlauh mai a ni an ti ropui hle mai umm an vaw nasa mai a ni ti hian vawiin chu aw khawlai dung zawng zawng hi boulder a phah an tum a ni an bei nasa mai. Awle hei sakawr tui chhun branch yma ina hnatlang an huaihawt chu ti hian kan tan dawn ta a kan kalkhawm mek a he section lam kan ni ve thung a ni. Chuvang chuan mipuite hriattira te pawh kan han chhuah lo thei lo va, chungte chuan kan thawm hi a tir lian deuh em awk te chu kan han ti a. Vawinia hian media thenkhat, youtuber thenkhat te pawhin rawn lang mai thei a, chu an rawn lang a, min kawm a, hruaitute hriat lova kan kawm kan lo tawk a nih pawhin hawihhawm takin vawinia hian sorkar dona te, beihna te, lungawi lohna khatiang rawngkaia kha sawi lo turin kan inchah a. Kan khawtlaiin kan mamawh kawngpui chhia kan khawp chuan ah tihian kan theih ang tawk, kan thlak ang tawk tih kan thlak ve dawn a ni mai ni tih kha hre thar turin kan han inchah a ni. Tihian tunlai kan thlang mai biakin kawtah khuan M section ten tunang hun hi Hnatlang bul tanna an nei a, Y section te hianin Hausi kawnah hun an hmang ve mek bawk a, tihian kan han pung zel ang a, vawiini kan hnatlangah hianin kan han in beisei danah chuan khawtlang kan in lungrual a, tul tihna a lian a, kan phut tlang bawk a, mi zanga zaruk te an hnatlang turah kan in beisei a, tihian a tan hun a rawn nang lo te pawh rawn pung zel turah kan in ngai a. A te ber, kum nga kum ruk kum sarih vel pawn chirhdiak lo rih fai te lo peih fai te kan thei ang kan ti a. Chutiang chuan a puia nawiin vawinia hian hnatlang turin kan han inbeihsaih a, kan chhuak tha viau mai a. Helai kan section-a hi a te ber chu kan nih na a, hei kan pung tam tan viau a, kan pung zel turah te pawh han ngai langin. Tichuan hnatlang bul tannaah hian Pathian hnenah inkawl tirna tawngtaina te kan nei dawn a. Chumi zawhah chuanin hna hi kan tan mai dawn a ni. Kan mla zawm tak te kha kan chawn e nih hmel a, nakinah heng laiah te pawh kan che vel kan hnathawk te pawh min rawn tlawh kual zel ang a hei Vawiini a rawn thleng thla hma a, helai a bial mipui te kan han che vel tur te pawh hi a hmun ngeiah te hnatla te kan rawn uap turin a rawn thleng thla hma chungah pawh lawmthu kan han sawi ni sela. Tichuan, ih hei kan pastor Sakawr tui chhuanah hian bialtu pastor pakhat chauh kan nei a, ih Presbyterian Kohhran a ni hi tawngtai turin kan sawm duh a, ani hian tawngtaina te in han nei sak ang a, chumi zawhah chuanin kan hnathawh dan tur a kha WhatsApp group ah pawh kan post tho va. Tawi tein kan sawi fiah leh zawk ang a, helaiah kan kut thlak a rual theihna tur atan hnathawh kan tiam dan theihna tur atan chu chu hun te rawn hmang leh zawk ang a, bak kha chu an thawk mawp mawp ang a, helaiah hianin eirawngbawl A section te tan hian a ni dawn a, sawhchiar te artui te pawh a awm dawn, dal te chutiang chuanin puar takin eitur a awm dawn a ni. I M section pawn a khan pai rawng an bawl ang a, Y section pawn a khan pai an bawl dawn. Hmun khata ei rawng han bawl pawh kha i kan bel leh hun hma ten a zawh loh kan hlau a ni, hnatlak chhui kan tam dawn avangin chutiang chuan section tinah ei te pawh siam a ni dawn a ni. Chutiang chuan chhun chawlh hun te, a ban leh hun te pawh kha rualkhai takin vawinia i phur takin i kan hnatlang turah kan han inbeisei a ni. Le tunah chuan i kan pastor, Pastor Israel Lawmpuia kan sawm ang a, ani hian in tawngkam ni khat han sawi duh te pawh a nei thei e. Tichuan tawngtaina min han neih sak sel a, chumi zawh kan hnathawh dan tur te kan inhriattir leh zawr zawr ang a, i tichuan hna kan tan mai dawn a nia, kan pastor lo sawm ang. Lawmawm ka ti khawp mai a, kan tlawmngai pawl hruaitutena vantlang ruak hnatlang an han ko hi khawtlang pawh kan lungrualin ka hria a. Mimal ang leh pawl hrang hrang kohhran thlengin kan theih ang tawkin kan che tlang niin ka hria a. Kan Pathian biakna biakin kawng te a diak a chiar lutuk a, bik takin nula leh nuho tan phei chuan kal vel a hrehawm lutuk a. Vawiinah hian keimahni khawpual bilin kan khawtlang thianfai leh kawngkual hnawh turin kan thawk chhuak mai a ni tih hi kan rilru a awm sela tawkin ka hria a. Tu party emaw, tu sorkar emaw, tute emaw tih mualpho duhna avang leh eng emaw lam hi kan rilru a awm lo se ka duh khawp mai a. Keimahni ram leh khawtlang hi kan vei a ngai a. Heng harsatna awm ah te hian sorkar tih tur chin awm mah se, sorkar kher phut lova kan tih theih chinah hi chuan tan lak zel hi keimahni mawhphurhna ni zelin ka hria. Chu chu tunu zelah pawh kan rilru a awm seng ka duh khawp mai a. Thil eng emaw ho te ti tur pawha sorkar kut ke kan beisei a, sorkar kan nghak zel hian kan ram hmasawnna tur leh than zelna tur hi a dal niin ka hre thin a. Vawiinah hian hei kan tlangpui kan han nei leh dawn a ni a, rilru thianghlim takin Pathian rawngbawltu kan nihna rilru nen thahnemngai takin i thawk ang u tih lai kha kan sawi nawn leh duh mai a ni e. Pathian hnenah tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaih chu vawiinah hun tha min pe a, kan tawngtaina te nangin hmuh theih i chhang niin kan hria a. Vawiinah hian kan khawlai dum kawngkhuar hrehawm tak tak mai te, Kohhran ho ten i biak bukah nangmah pawl tura kan kalna khawchhia leh ruahsur hnuaiah diak leh hrehawm tak tak te hi khawtlang mipuite hian kan vei a hrehawm kan ti a. Tin, khawpuia kan chak lakna tur leh kan khawi lo kalna vah velna kawng hrehawm tak tak te a bik takin tar kum upa leh naupang te tan phei chuan khawlai chhuah hrehawm khawp a, khawpui chhunga veng pakhat kan awm hi a hrehawm kan ti a. Vawiinah hian chung lakah chuan Lalpa theihtawp chhuah ve tur kan nih inhriain tlawmngai pawl ten hnatlang an han ko va, khawtlang mipuite kan inlungrual hle niin kan hria a, a lawmawm kan ti a. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian kan hnathawhna kawng tinrengah khaw tha leh boruak nuam min siam sak hi kan duh a, kan lawmai hnenah kan dil a, kan dilna min tihhlawhtlin sak avangin lawmthu kan hrilh che a. Vawiinah nilengin kan hnathawhna kawng tinrengah zum leh hriam karah kan che dawn a ni a, intihpalh theihna leh inhliam theihna lakah te i venna leh awmpuina kutah kan inkawl tir a. Y section lam te, M section lam te leh keini A section te pawh Vawiinah hian thinlung hmun khat pawh inlungrual taka khawtlang ram leh hnam inlungrualna kan mamawh zia te hreng chunga thawk ho thei turin i tanpuina i khawngaihna kan dil a ni. Vawiinah hian party rilru dah bo la, kohhran hrang hrang rilru min dah bo sak la, he khawtlang tan hian kan theih tawp chhuah mai thei turin rilru hmun khat min siam sak ang che. Kan theih tawp theuh a thawk thei turin min pui la kan duh e. I ropuina tur ni se, Lalpa Isua hmingin chu chu nen kan dil e. Amen. Awle, kan Pastor, Pastor Reginald Ropuia kan lawm e. E, vawinia hian kan sawi leh lawk thuah chu e, Kohhran hrang hrang te, pawl hrang hrang mimal ten thahnem kan ngai tlang a, ei khawtlang tan kan tih ve theih tawk kan ti a, chutiang chuan sum pawh hi nuai hnih leh sing thum chuang sing li a pel tawh mai thei e, chutiang lai chu kan thawh khawm a ni. A sum leh pai bakah hei kan hmuh mai ang pawh hian JCB te pawh mi pathum laiin kan veng mi ten a rawn thawh chhuahpui dawn a. Chutiangin LPK 407 kan tih tipper te, pickup te an rawn thaw chhuahpui a ni. Road roller pawh hi PWD lampang ten pakhat ni rawn pe dawn a. Tichuanin ih contractor mimal ta pakhat kan hmang dawn bawk a. Chutiang chuan road roller pahnih kan hmang dawn bawk a ni. Chu mai phakah chuanin ih ball tar nei ten ball tar engemaw zat a thawnin a rawn bun bawk a. Chutiang chuan a sum leh pai zawng chuanin nuai thum tel hi chu helai khawtlang tan hian kan tan hona a rawn lang a ni a. Vawinia hian lawmthu kan sawi a, lawmthu pawh kan la inhrilh mawlh mawlh zel dawn, inhrilhna tur pawh la awm zel ang. Chutiang chuan ruahmanna chinah chuan vawinia helai a veng chhung area deuh chin hei kan han khawih phawt ang a, kar leh lamah hian ni khat hi chu Kan thaw leh a ngaih a rinawm a, kan sum han hmuh hmang hian a veng chhung chin pawhin kan han inthawk zo hman lo deuh turah te kan han inngai deuh hial a. Chuvang chuan kar leh lamah pawh nilai thawh tan bawr vel emaw ni ah chuan hna tlang thei turin kan rilru te pawh a lo seng ila, a hun tak erawh kan la inhriat tir leh anga tul leh a pawimawh dan a zir. Khua awm dan a zir te pawhin chutiang chuan lo inkau ila. Tichuan, kan hnathawh dan tur tlangpuiah chuan kan hmuh ang hian hei kan kawngpui hi a diak, a nal, a khuar, a tui a tling a, chung laia chu a hmasain kan han tifai dawn a ni bawk thaw leh sualtu leh chemkawi hmang ten. Tichuan, lei vel hi a theih anga remchang a hla ah te, kawngka vah te, kawngthlang ah te kan intheh liam anga chirhdiak leh tuitling hi kan peih fai hmasa dawn a ni. Chumi hnuah chuan khuar hi boulder han tan theihna a khuar ang anga boulder kan vawm luh chuan lirtheihna a rah pial avang hian boulder hi a lo tang nghet mai thei dawn lo a. Thirthiang leh tuchhun hmang te pawh, thaw hmang te pawhin khuar kha kan han lai kil nei det dawn a ni, kan han lai khuar det ang a, boulder te kan han phum ang a, chutiang chuanin a boulder lian deuh te kan han hnawng a, thuk deuhah chuan a chungah te deuh te kan han hnawh nghet ang a, tichuan remchangah road roller in a tam tham deuhah te a rawn rap thin dawn a ni. Chutiang chuan nakinah ruah la tla thei a ni a, a khuar laiah te leh i loah pawh tui tling thei lo turin, A theih chin chin a kha tui tling thei lo tur ten a sa puak thei te kan sat kaw zel ang a, kawngthlang han nei hek ngai lai pawh kan lai hek mai ang a, tui a tlin chuan kawng a tlo thei lo a. Chutiangin kawng a lei rawn min rawn tla te pawh a awm a, chung te pawh chu kan inthian fai dawn a, JCB hmang te pawhin bazar kawng lampang kan piah lawk a lei rawn tla teuh te pawh saw hei tipper nen te kan inpeih fai ang a, chutiang chuan lei min tla ang zawng zawng te pawh kan inthian fai ang a. Tin JCB hian chu bakah chuan boulder han shift zung zung te pawh ngai ang, chung te pawh chu min awlsam pui turah JCB hmang hian kan han in ngai a ni. Tin side drain te pawh hi a theih ang ang kan tifai bawk ang, kawng kan tihfai rualin hei helai bung hnuai kan han awm mek na lai te pawh hi chirhbiak leh ilo vel te hian a bawh lai te pawh hi kan rit fai dawn a ni, naupang leh nunau deuh te pawhin khatiang khan diak nau thei te pawhin kan rit fai kan tifai ang a. Chutiang karah chuan boulder phahna lai tura thenin a an lo tihfai a, an lo cheh khuar vel laiin a pa rual deuh te pawh a ngai ang, a awm khauh rual deuh ten tubawk hmangin boulder kan vawm khawm hi kan lo vaw ke ang a, kut tum tiat te a aia lian hlek te pawn a pawi lo vang a, a ai te hlek te pawhin chung chu kan lo vaw ke dar ang a, tichuan a hmun a vawm pawp pawp a, vuak pawp pawp hianin a inkam ki nghet duh lo khawp mai a, a theih chin chinah chuan Kan hnawhna tur hmun ni lovah kan vaw ke a, chu chu uluk deuhin dum ka hnathawh ang deuh kha kan mitthla theiin ka ring a, thenkhat chuanin tikhanin kan han rem thlap thlap dawn a ni. Chumi hnuah a te deuh te kan han kam ki ang a, amaherawh chu a then laiah chuan hmun leh hmuna ball dan lo phut te pawh a awm a, chung te erawh han vawm luh bawrh bawrh a, han vuak chi te pawh a awm lo thei lo vang a, chuti a nih pawhin I amah leh amah in hi a nghet thei lo va, a kam ki nghet tu tur a rawn a sin deuh te nen te pawh chutiang chuan uluk takin kan ti dawn a ni. Tichuanin ah chumi zawhah chuan road roller ten khatiang khan uluk takin i min rawn rah sak leh ang a, lei ang chi te fai takin kan thian ang a. Tichuan Vawinia hian thenkhat rilruah khawtlang insum an thawh khawm a, a ai tha zawk Alcantara maw cement hmang te pawh hian a tih theih lawm ni tih ngaihdan nei pawh kan awm mai thei a. Amaherawh chu chutiang tur chuan khawtlang anga han thawh kha a phuai lawi ang tih a hlauhawm chu thukhan a pawimawh berah chuan sumin a daih dawn lem lo. Khatiang anga Alcantara leh cement han chhun a han ti tak tak tur chuan kan sum hi a tam kan tia lawm thu kan sawi rualin khatiang tur tham erawh a ni lem lo va. Chuvang chuan boulder hmangin lei mai ni lovin, ih sawldust mai pawh ni lovin lung tha pangaiin vawilen kan hlawh mai dawn a ni. Fur hi a zo dawn tawh a, eng emaw chen chu ih min bei turah te pawh vawinia hian kan han inngai a. Nakinah sum hemi pual a la thawh duh tan te pawh a thawh reng thei a, hruaitute hnenah Gpay kal tlang te pawhin nakinah Kan sum hmuhna zawng zawng te, kan hmanna zawng zawng te pawh hi kan thawh zat nen lam te pawh khawtlang mipui tena kan hmuh theih turin kan la group kal tlang te emaw chanchin bu hmang te pawhin kan la inhriat tir zel dawn a ni. Vawinia hian khawtlang hmangaihna rilru pu a mi heti zat hlatlang tura kan han pen chhuak a hi a ropui kan ti a lawmthu te pawh kan inhrilh mawlh mawlh a, kan khawtlang tana kan tih ve theih tawk Kan chet ve theihna hunah tlan chhe mai lo a, vawinia heti zat kan han thawk chhuak a hi inzamfai a chungah lawmthu Branch yma leh khawtlang aiawh te pawh han ti la lawmthu kan inhrilh mawlh mawlh a ni e. Tikhan hna hi tan mai ta ila tha awm e. Le, Thiang, an thawk chhuak dawn a, an che ta sang sang mai a. Chuan hetlai hi A section te kan nia. Tah hian boulder hi trip khat trip hnih trip thum trip li hetlai hnawhna tur hi boulder trip li a awm a umm awle he section lam tikhanin kan han thawk sang sang tawh a chuan M section lam kan en ve leh thung dawn a tunah hian M section kan zuk en ang a chuanin y section te pawh kan en pha dawn a ni aw hei M section lam pawh an lo thawk mawp mawp tawh mai a hei hian. Chhuak thahnem khawp mai chuan y section en leh ta ila hnatlang hi kan chhuak tha khawp mai. Y section pawh hei an thahnem hle mai a tlai hi kal kal tlang tawh lo mai ila heta tang hianin thla la ta mai ila tha awm e hei rin aiin vawiin chu kan chhuak tha hlawm khawp mai a lawmawm hle a ni tihian diak nal hi a ang kaih fai vek anga chuan kan scooty hi ka dah anga ka va phei lawk ange sawtlamah sawn. Umm hei le diak chirh diak hi ti hianin uluk deuhin kan peih fai phawt dawn a chirh diak hi kan peih fai phawt anga chuan chumi hnuah boulder kan phah dawn a sawtah sawn saw J C B a rawn kal bawk a saw J C B pawh saw hnatlang a nia chuan hruaitu te lam ina an sawi ang deuh kha J C B pawi pathum hnatlang in a rawn chhuak a a lawmawm khawp mai. Section section te te in a in then hrang a hei hi y section a nia khitlaia kan rawn tlan pelh tak kha m section a ni ve thung a chuan a tir te a hun serh kan hmanna kha a section a ni ve thung a ni tihian sakawr tui chhun branch yma ina hnatlang runpui a koh chu tunah hian kan tan mek a ni. Tihian hetlai hi an kalsan leh phawt anga chuan M section lam han en leh lawk ang. Tunah hian kawng kan siam phei tur kan en leh zuai ang sawtlai sawn hmabak tuna hnatlang chhuak khawm tena an khawih tur an en phei leh lawk ang a vawiin chu kan phur hle mai sakawr tui chhun branch u em em ina hnatlang runpui a koh hi sakawr tui chhun tripper driver association te tan ngat phei hi chuanin a lawmawm em em a ni tih kha kan sawi bang thei lo a ni saw thian te an rawn kal a an lo side lawk a hetlai hi Ihh hetiang lai kawng khuar vel leh heltlai vel hi kan la hnawh phei vek dawn a hei kan president maw. Aw hei tian ka ka round lawk. Eh awle. Aw sawi ah khan ka motor rawn min khalh sak dawn a. Aw. Kha kha STDA a kan president a ni. Chuan hei hetlai hi an lo thawk mawp mawp mai a hei hi M section an ni ve thung a hei hnatlang hi hmun tinah hian kal ila kan thahnem em em mai a a lawmawm khawp mai chuan hei hi M section lam a ni ve thung a chuan Y section kha kan va en leh chhin dawn a ni tunah hian. Y section kha hmun serh kan va hmanna kan tih tawh kha kha khan ni ta mahse tunah hian engtin nge an thawh dan kan va en leh phawt ang a. Hmm kawng hi chu chhe ngeih ngeih khawp mai hmm hetlai vel pawh hi siam vek tur a la ni a nal. A nal ang reng pawh sia an kawi zawk zawk mai lawm le a tihian a nal zualpui chu an pe leh ta phawt a aw a va han buai theih map map ve a an tlang zel phawt a aw tihian A section A section chu kan han. En leh ta a, hei kan bialtu mla te pawn an lo tawiawm a, a lawmawm khawp mai a, chuan sawt lampang zinghal kawn lampangah pawh sawn phei an awm nual a, chu pawh chu kan va en leh dawn a ni. Zinghal kawn lamah sawn engzat nge zinghal kawn lamah sawn awm dawn a hriat lova an phei deuh nual in ka hria a chu chu kan va en chhin ang engzat nge kal phei aw kan ti a ni an va kal chhin ang tihian hmun tin maiah hian kan bung thleh thluah hlawm mai a ni hetlaiah hianin hei hnatlang hi kan thahnem hle mai a aw hetlai pawh hi hei J C B hei pawh hi J C B hnatlang a rawn chhuak an awm a zau a ani hei hi J C B hi a a operator hi maw u ruata te J C B nia sawtlai J C B hnatlang pakhat kha ihh pu fela J C B niin ka hria ka va hmu chiang chiah lo a pu fela J C B anih chuan operator kha dawnga a ni. Ngaw rawh hetlai hi current a lik a ri tlat mai ngaw rawh aw hrilh an ngai hrilh an ngai tlat mai umm hei hetlai pawh hnatlang kan thahnem hle mai a sawtlai current saw a lik a nia aw min man tlai sawn current in min man tlai sawn aw a leiah leiah sawn a kal aw. Min man min man na lutuk lo maw va aw en fiah ngai ni saw maw ah tihian kawng hi kan block tawh dawn a chuan sawt lamah sawn road block tar tur khan va tlan phei tawhin ka hria duat a te kha. Road bawk kan va tar anga tiin an tlan in ka hria a chuan kan va en chhin ang tihian hei tlai hi he section lam kan ni ve thung a tlanga chhuak hi hei heti zat mai hi kan han chhuak thei hi a lawmawm hle mai chuan road block an tar leh tar loh kan va check anga. Road block an tar lo a nih pawn ih ka va tar lawk dawn a ni. Camera hi a che mai thei a chhan chu ih uluk deuhin a ken theih lo va a motor aw hemi a scooty a chet ang ang hianin camera hi a che mai dawn a chuvang chu min lo hrethiam hram hram dawn nia en a lo har deuh a nih pawn. Hetia hmun hrang hrang en kual a tlan kual te kan lo duh ve si a khawngaihin kan video te. En a lo hahthlak deuh a nih pawn min lo hrethiam hram hram dawn nia. A theih ang ang in ti hianin kan veng kawng awm dan vel te ti hianin kan au chhuah pui duh ve vanga hetia han round vel hi kan ni tih kha min lo hriatpui anga eh khawngaih takin kan video te en a harsa a nih pawn inngeihna thiamna nen min lo thlir sak hram hram dawn nia. Hei intawh pawh hi eng emaw chenah chuanin a nal avang hianin a harsa a ni han inpel mai te pawh hi. Tah hianin road block hi an tar lo tlat mai a hei road block an tar lo tlat mai a an uaime president kan phone lawk ange ka tar ka lo tar dawn em road block a intar si lo a tiin. Uaime president kan dawn chhin phawt ange aw. Umm ti hian road block aia no parking tih hian tar tawp phawt chu ni a ziahna kan nei si lo a nakinah an rawn thlak tur ah ngai ila an rawn thlak lo nih pawn a chu min an hrethiam ve tur ah ngai phawt ang hna tan lak lawh laia motor rawn kal reng mai hi a ninawm avangin tikhan kan han tar ve phawt chu a ni a. Chuan hei hetlai pawh hi JCB hi hna tlang tur a ni hei a thlak vat vat ro aw ka lo va phei leh lawk ang e tihian kan thleng phei leh tawh a sawt laiah khanin motor hi a rawn vei reng avangin road block tih kha va tar ka tum a mahse maw road block a intar lo a maw marker a awm bawk si lo a cement dawr a mi ih no parking an tih kha kawng lai ka hun tawp mai Ingiangpui kha ka rawn phone a maw e aw tikhan lo englo mai rawh a tia lo dah tawp mai rawh a tia maw. Nia duh leh hrui hrui pawt kan pawt mai dawn mawn le aw tunge kan hruai ang aw chhana hrui kan va pawt lawk mai dawn mi khawi khawi mi nge hrui kan lak ang dawtah hrui in nei em e in inah maw. Eh aw kita mi kan la chho mai dawn nia. Aw. Um. Tian kan va hrui kan va pawt dawn a ni khatia no parking tih rik ngawt. Tar kha chu a fuh si lo va, tui kan va pawt dawn a ni. Umm tah hianin road block han ziah tur a awm lo kan ti kha tira ka sawi tawh ang khan no parking tih kawng laia han no parking tih kawng laia han dah ringawt ai chuan ti hian kan va kal nawn leh a chawi nen mau kan kham a ti hian. Hna tlang tur boulder hetlam atang hian industry atangin a rawn la chho leh dawn a chumi rawn kal tur chuanin hei hi chu an la sawn mai ang a marawh chu a kal vei vak pangai tan chuanin a kal theih hrih lo a ni aw khi khi. Road roller khi hna tlang tur a nia khi tikhianin boulder an hnuai khi khian a lo roll zel dawn a a lawmawm khawp mai tihian kan phei anga ihh inthlahrung deuh chungin hna tlang ho te kan va pal tlang leh phawt anga quarry lamah S_T_D_A han ti mai lah inhriat lo takin sakawr tui chung tripper driver association te. Engzat nge hna tlanga chhuak tih vel te kan va zawt dawn a ni tunah hian kan phei dawn e tlai vel te pawh hi kan la hma bak vek a ni kan hnawh phei vek dawn a a thla hi a awm ve zeuh zeuh a chuan a chhe zual pui tak tak hi tunah hian kan hnawh dawn a tha tak hi chuanin a siam theih dawn lova engpawh ni sela. Kan theih chhun ang leh kan phak tawk te in Tunah hianin kan hnawh ve mawp mawp dawn a ni. Tihian hnatlanna hmun chu kan thleng leh tep tawh a, a nawlpui awmna an thianpa Chawlmawia hianin ball dar a zuk lawk leh dawn a, hei a motor a nia industry mi ball dar a zuk phur dawn a ni chuan kei hi kuari lamah. Ka tlang phei ve thung dawn a tikhan hrui hrui pawt lem loin kawng laiah mau kan han awm tawp chu nia chuan hei tunah hianin ball dar an bun leh mek a. Lung pawh hi a chan that hmel khawp mai hei tihian kuari lamah driver engzat nge che chhuak tih vel te kan va zawt anga kan va kal chhin dawn a ni sawt lamah tian a tlang lawk theih hrih lo va engtin nge aw aniang tlai hi aw rawh aw. Kuari lamah aw kuari lamah kan phei chhin dawn a ni tunah. Umm tihian lung an bun laklawh si a a hel dan kan ngaihtuah ang a kuari lam tunah hian kan en phei dawn a ni eih e thei a. Tui pawh tur kha kan lo theihnghilh sia mau kan kham tawp mai a mau kan kham tawp mai a a tha phian zawk tur a ngai ang a tlang thei a tlang thei tawh a a tlang thei tawh a hei hi awm sawn chuan awi bunghnuai a let theih tho tiraw aw hian hnatlang laklawh ah ni si a chuan tiang a inhel lawk dawn a ni. E ngaw rawh lawk tah khuanin kan let leh lawk ange tlai hi kawng an lo siam tih ka lo theihnghilh alo mawle aw tlai hi maw. Camera hi a che nasa ni pawn khawngaih min lo hrethiam hram dawn nia aw hetlai hianin khutlai lungbun khanin kawng a dal a kan han hel lawk a e sir hmanhmawh reng reng suh umm hei kuari lamah ka va phei chhin ange hei tlai vel hi kan la hma bak vek a ni a hma bak hi la ko khawp mai a hei ah e khi J C B khianin min block dawn a va ang ve ngaw rawh aw kei hi ka kalna fuh dawn lo aniang a khitah han lo kual ta mai mai a la a tha tur a nia aw kuari kal tur chuanin ka let leh lawk ngai dawn nge aniang aw. Aw kan let leh lawk mai ange ihh driver association te engzat nge che chhuak va zawh kan ngai si a nia tah ka rawn chhuk hlai lo tlang mai tur a nia Tihian JCB in hna a lo thak a lo thawk laklawh si a, a han let leh phawt a, thit hlawm atang kual leh tho tho a ngai a ni. Chuan hei hetlam hi tihian an han tlawh leh zuai a hei hi a bul tanna hun serh kan hmanna kha a nia tihian boulder te ah leivung pei pawl te pawh kan awm a ngai dawn a lei tla vel te a tam ve em em a chuvang chuanin tunah kuari lamah kan phei tak tak tawh ang. Chuan saw saw tlai pawh sawn khutlai a uai section ina chirh an ruh fai diak ang khan hetlai pawh hi chirh hi an lo peih fai vek a chhilh aw hei hnatlang a lawmawm khawp mai kan thahnem khawp mai a. Chuan chirhdiak hi a a hmasa in an peih fai phawt a chumi hnuah boulder hi an thah chauh a thlang lamah khuanin M section tho hi thlang lam lenah khuan hnatlang an awm bawk a kan han chhuk thla leh lawk ang e. Umm hetiang lai te pawh hi a chhe ngei ngei khawp mai a hei hma bak vek a nia hei hetlam pawh hi chirhdiak hi ti hian hmun danga mi ang bawkin chirhdiak hi ti hian kan peih fai hmasa phawt a chuanin chirhdiak peih fai vek hnuah boulder hi kan phah chauh a ni tih kha min lo hriat sak ula hei hi chen kan han phei tlang kan han tum chhin phawt anga a thei hrih loh deuh leh tur leh kan nghak hrih anga e khai hei a hnuai lam pawh hi chhuak thahnem khawp mai hei hi M section lam tho an ni M section hi hmun hnih a inthen kan tih kha chhak lamah M section an nia hetah pawh M section tho chuanin saw tlai tawn tir ami kha ih A section a nia. An thawk chhuak tha khawp mai tah chuanin tlang ngaihna a awm hrih lo tlat chhak lamah lo chuanin kuari lamah driver sakawr tui chhun tripper driver association te an khawsak dan te va en kan duh si a engtinge aw kan kal tlang tak ang tih a ni kawng chhak lamah khianin tlang dan kan ngaihtuah mai dawn a e unau pa biak an min rawn pui a hei a lawmawm khawp mai ngawr aw hlawk aw la pawt leh lawk sawtlai saw tlang ngaihna a awm hrih chuang lo va tian nghak deuh lawk mai ang e nghah ai chuan khit lamah awlsam deuhin a tlang thei tho a let leh zawk ta ila hetlai ti hian kan han en zuaih tawh tho a let leh zawk ta ila a fuh ang a tiraw mahse inher tur pawn a va buai thlak ve ngaw rawh aw heti zawng hian inher zawk teh ang umm khitlam atang khanin a tlang theih tho a hetlai harsa chung chung a tlang tum ai chuanin. Umm tikhan hetlai M section tho hna tlanna bul atang khan ka tlang tha mai dawn a ni. Awle hei tihian. Boy section hnatlanna kan han thleng leh ta a hei thianpa hei kan thiante kan thiante an awm luih mai a hei hei thianpa hluan a J_C_B a thaw a. Emaw thiante hi chiang leh zual zawk in kan ti lang lawk ang e. Ka hmu hlei thei lo. Aw hei thiante aw hei thian pahlua hianin a J_C_B hi hnatlang turin a rawn thawh a hma. Hnatlanga rawn thawk chhuak kan sawi kha Pu Fela te JCB leh Thianpa hlua JCB leh U Ruata te JCB an nia. JCB pathum hi an thawk chhuak a, a lawmawm khawp mai. JCB saw kawng kan lo kian phawt dawn a ni. Umm. Eh Henry dam maw? Chutah driver ho ka va englo lawk teh ang. Hian kal khan theih a hahthlak deuh dawn a camera hi a che nasa lutuk dawn a camera hi a che ni pawn min lo hrethiam hram hram dawn nia en a har deuh ni pawn khawngaih takin min hriatthiam ngai hei a che nasa dawn lutuk a hmuh nuam lo in lo ti ni pawn min lo hrethiam hram hram dawn nia driver ho ka va join ve lawk aw aw khawtlang hruaitu te leh kan bial M_L_A Dawi awmtu pawh kan nei pui sui khawp mai vawiin chu a lawmawm hle mai. Hei hi Pu Fela te JCB a ni ve thung a aw dawng dawng a a ni dawng dawng a ni hei min lo block vek a ni hi a e hei kan thawk tha hlawm hle mai a side train te ti hianin an thian fai nghal vek a chuan chirhdiak hi hei hmun dang ang bawkin chirhdiak hi tian kan peih fai hmasa vek phawt a chirhdiak hi peih fai hmasak lo chuanin a buai thlak ve a chuvang chuan peih fai hmasa chumi hnuah boulder hi kan phah chauh a ni tih kha lo hre dawn nia fel a u a ruat an a mi khalh a e hei ti hian ka kal bawp bawp mai a tlan pah kha chuan a che nasa lutuk a en te pawh a hrehawm mai thei a hei tui hian reilo te a la lawk ang a hei hi y section lam an ni ve thung a m section kha an chhuak tha khawp mai hmun hnia an inthen chung pawh khan an thahnem riau mai a hei te pawh hi hei y section pawh hmun hi a inthen ang tho a ni. Hausi kawnah khanin y section tho an nia hetah hianin y section tho an nia hmun hnih a inthen a chuan m section pawh kha ih turning point ah leh pu hne te kawt phei velah khan a inthen hrang bawk a chuan ih a section pawh kha hemi ramri kawn leh sawtah ih engtin nge kan tih ang aw ahh keini tawngkam ah chuanin tun hmain body eng a awm thin avangin body eng kan ti mai a body eng awmna bulah khan a then an thawk bawk a hmun rukah hnathawh mek a ni hmun rukah a inthen a ni chu section section thum kan awm ta ih yma a ni ta a ni. Kha kha section tin te hi hmun hnih theuhah an inthen hrang a hmun rukah an hna tlang tihna a ni chu chuan ihh sakawr tui chhun tripper driver association te khawsak dan an lunglawt dan te kan hmu thei ta a ni leh kan en chhin anga kan va phei chhin dawn a ni. Le kuari lamah chuan kan phei dawn tak tak ta hetlai hi sakawr tui chhun branch yma in a hnatlang runpui a koh ah hianin kan khawih thleng dawn lo va khawih thlen a chak awm. mai a amaherawhchu hruaitu ten kan tih theih a rinawm lo ve an ti a amaherawhchu theih hram chuanin tih chu an tum a ni mahse theih loh mai thei a hei huari kal kawng ber a nia huari ah hian eizawng tam tak kan awm a. A pawimawh em em mai se tlai kawng hi hele tikhuan thlang lampangah load an awm mek a kan hmuang deuh khanin la load lo ball dar a awm vel e load nghal tura duty tha motor an ding teuh bawk a ni tihianin kan chawl hahdam hrih lawk a ball dar load mai tur a awm loh avangin. Boulder luah tur a awm ve leh lut nghal zat zat mai dawn a ni. Tunah khuan quarry ah hianin motor tang a awm vangin ih eng nge motor a luh theih hrih lo va chuan boulder hi a luh theihna chinah a awm ve leh an lut nghal zel dawn a ni tihian. An chawl hahdam hria motor tang a awm tak avangin JCB in tunah khuan a buaipui mek a an chawl hahdam hrih lawk a ni ti hian umm awle tian driver lam chu an buai hrih map map em mai a hnatlanga chhuak zat pawh hi kan la inhre thei hrih lo va chuvang chuanin kan let phei leh phawt anga engchen nge hnatlanna hian an khawih tawh teh an en phei leh dawn a ni awle hei tihian an siam tawh na velah hian kan tlan phei ta a. Tlai vel hi kan kal phei lam a tam deuh an lo awmna lai kha ania hian kawl dan hi an lo phah zui tawh mai a hetlai vel te pawh hi kawng diak nal kawi lutuk kha ania hei an lo phah thui tawh khawp mai hnatlang hi an lo reh duak tawh mai sawt lamah in sawn phei tawh a nih dawn hi hei. An phei zel phawt ila hei hi hna tlang bawk a nia lei vung alaw a lei peih pawl a nia chuan saw saw a ball dar phur pawl a ni ve thung a hei chuan saw lamah bun tur te an la awm bawk a. Tian pathum ball dar phur trip thum la bun lo a awm a heng te pawh hi kawng siam na vek tur a la nia saw tlai pawh sawn an vum an vum vum thur mai a kan chhak lam kan chho phawt ang a. Ngaw rawh chhak lam chho hmain let leh lawk teh ang tlai khanin an khawih chin. A chhak lam kha chu zo tawh tur ah ngai ila thlang lam khu en zawk teh ang. Eh awle chutah ka va phei lawk zawk ang aw ka va phei lawk zawk ang e hei ti hian saw chian te an ei a kan inhnawh puar hrih a an lo siam thui tawh khawp mai umm hei hetlai hi. Lei tla kawng chhak atanga lei tla JCB in a ti lian a chu chu tuna kan motor tawh tak khang te pawh khan a ni anga then then te pawh an ni bawk anga mi dang dang te pawn an phur anga hei tlan a la har ve deuh nih hi tlem chuanin hei kawng diak nal lutuk mai nimin ah umm kan video hmasa zawk a. Ih kan thianpa ina tui hawk a lo sah na lai phei kha nia ha tui an peih kang hneh phawt mai kha hei tiang lai te pawhin diak pawh per pur lai kha nia tah te hi chuan kawl dar a lut hnem ngawt ang lut hnem viau tur ah ngai ang hetlai ah phei hi chuan a khuar chuk bawk a maw hetlai pawh hi. Lei rawn tla tlem a zawng a awm a JCB in a lo thian tawh a nih hi helai pawh hian tian ball dar a inchhawp a hei la hma bak a ni a chhun chawlh an nei lawk a. Sawhchir vel te an ei zawh veleh an rawn ti tan leh dawn a. Kan kan chho zel phawt anga umm hei hetlai pawh hi kawl dar an lo bun a. Hei hetlai pawh hi chhun chaw lam mai ni dawn a ni khut lai khuan khutah khuan chhun chaw lam mai a sawhchiar an ei mek ni tur tak a nia sawt lam hnathawh tawhna lam te kan en leh ta ila hei kan thianpa pawh leivung a rawn phur a nih hi aw hei road roller in a roll mek a hei pawh hi kan kal chho chho vek mai chuan saw lamah kan va kal phei leh anga. Lai vel pawh hi kawng kuar lutuk tui tlinna kha ania hei a mar tha tawh khawp mai. Chuan sawtlai saw mahni a kawng block ih kha ni ta. J_c_b na thian mek a hei hi mama mama tlem lo pek lawk mai tlai hi ti hian J_c_b na thian mek a ni. Aw tawk e hei ti hian J_c_b na thian mek a zo tep tawh a ni chuan tut lamah khuan chu boulder an lo vaw mek bawk a hei hi vawi thum vawi thum kan round a ni tawh a ni chuan tun lo hi vawi khat kan round lenga tawk tur ah ngai ila eng pawh ni sela battery te lawk a an charge phawt ang a khu khu tlai pawh khu an phah mam zui tawh mai a e khai saw lampang chu phei tawh hrih lo mai ang battery charge lawk ngai. Umm battery hi tlem azawng a inkhawl leh tawh a a vawi li nan tunah kan round leh dawn a a last a ni tawh dawn a ni tuna mi hi kan round leh lawk dawn a hei hei kan inkawt velah hian a rawn thleng phei tawh a kan inkawt hi a zo tep tawh a chuan sawt lampang ihh industry peng lampangah sawnin. Kal phei an awm bawk a chu chu kan va pan lawk dawn a ni tunah hian awle last round atan tunah ka chhuak leh lawk dawn a saw lampang industry bank lampang kan va phei dawn a in rawn phei tawh lo e mi an la awm em. Lung a la awm lo va lung in a la daih lo a mahse kan va tawh zuaih dawn a ni a ni hi hei lung chu a lo awm tawh lo laklawh khawp mai tlai hi mahse an rawn bun leh dawn tho a ni umm hei hetlai pawh hi. Laklawh khawp mai mahse lung hi a rawn thleng vat tur ah ngai ila sawt lamah va phei zel chin phawt anga sawt lamah awm an lawm em umm hei hetlai hi diak an lo peih mek bawk a hei tah hianin rin aiin an lo tam hle mai hetlai pawh hi. Tihian sawt lam kha lung kan la cham deuh a kan nghak mek a lung awmna lamah hian a then a zar kan insawn thla a a inthlahrun awm hle mai a kal pawh hi hei a ruata pawh a lo hlap nasa mai a hei. Tian ka tlang zuai ang a ka let leh dawn chian thla awm dawn hle mai let leh nghal ka ngai dawn si a e chips maw phone phone nghal zawk ila tiraw kan phone bawk ang e aw chips an mamawh vangin hei driver lama kan hruaitute kan phone anga chips kan chah lawk dawn a ni tihian hei hi kawng block na chin a ni tawh a. Kan hruaitute lampang kan phone lawk dawn hetlamah hian chips an awm avangin tui in duh em tui vawt ka rawn keng a nia. A la khal viau mai thei a thung chawp mai ro video maw ka nei aw ka nei tho a nei chu hei pu pianga pawh a rawn thleng hlawl mai a ti lawmawm khawp mai kan veng hnatlang te min rawn cover sak a a chungah kan lawm hle a ni. Tihian kan phei leh ang a sawt lamah awle tihian hetah hianin chips leh boulder mamawhna a sang ang reng khawp mai a sawt lampangah kan phei ang a motor kan thiante rawn dah thei an awm leh awm loh kan han en kual leh lawk dawn a ni an thiante chips phur phone an la thei si lo a tunah hian kan zawng phei dawn a phur te. Sawtlai sawn a tawk lek lo ball dar an mamawh tho a maw? Keini kan mamawh tawh sawtlai a kan laih sa vek a nia. A a la awm tho a. A la awm tho a. Sawtlai khan in a ngai a. Deuh a ni le. Phone chu la ti haw lo chu la maw? Tihian kan thiante ball dar phur leh chips phur te tu tu nge rawn kal mek kan hre si lo va. Kan zawng phei lawk dawn a ni. Tihian theitui an pe lawk dawn a boulder lampang leh chips lampang kha. Va buaipui hman ta hrih lo va inrah khalh a ngaih chuanin tinge nau lo ten ka ke hian ka kuah tang mai a umm tiang an thleng leh ta a ip lo khai thla lawk mai disco nen khan aw e thei tui aw. La ka rawn phei chuan la zo lo a maw mahse ka thleng phei hman lo a tunah tak kha chuan zo tawng tunah chuan heng han let phei leh mek a boulder leh chips phur chu kan va en tak tak tawh dawn a kan let leh thin a chuvang chuanin duh ang hianin sawi ang dek dek hianin a awm thei lo a ni. Aw khitah khianin boulder hetah hian a chuang deuh aniang ti hian pick up ah hian an han load leh a chuan sawt lampangah hian an kai leh a zo tawh turah ka ngai lo la zo lo anih hi a lo la tam hle mai a khi tam khawp mai mahse a ni ve phawt mai ang hriat a nia ka hian thing tam mek bawk a hetlai hmun hi. Hau tak khawp mai a kan vei rei tawh viau a ni. Hmanah kan video hmasa a kawng block a lei rawn min kha ania M section ina an bulh tanna tlai kan han en zuai zuai ang a aw hei hetlai pawh hi chips nen an dah thlap tawh mai a hei a tha tawh khawp mai keini chu tihian kan let leh nghal ang a. Thlang lampang kan en chhunzawm leh dawn a ni. Thlang lam kan en leh ang hei tlai chu a tha tawh khawp mai. Umm hei hetlai vel pawh hi. Kawng sir hi an phah zui tawh a tlai khuan an la buai map map mai a khu tlai hi ka rin dan chuanin an zo tawh turah ka ngai a mahse hei an lo la zo lo a tlai pawh hi vawiin chu rin aiin hnatlang hi kan bang har dawn a ang riau mai a hei kan la buai map map khawp mai sawt lampang. Tih zawh hlawk tawhna hnu lampang te kan va en leh ang a. Sawtlai kawng diak nal em em thin tui tling pum reng mai kha hei ti hian a mar zaih tawh mai a a lawmawm hle mai lawmawm tak a ni tian hei nimin a. Kan video hmasa a tui hawk lo sah tu kha hei kan thianpa a ti tha khawp mai a vawiin pawh hei ti hian hmuh tur a lo awm leh a hetlai kawng ah hianin thla a thawh hnem hle a ni a chungah kan lawm khawp mai. Umm hetlai pawh hi J C B in a lo la paih nia chingkhan an paih zo tawh maw ka tia a lo la zo lo nih hi hei tihian an lo la buai leh leh mai a motor rawn dawh mai tur hi an awm lo a mawn leh aw motor hi a indaih lo deuh nge mawni tihian J C B na a nawr theih loh pawh hi tihian suah turin an theh lut a a loader ah hianin. Tihian leivung hi a thenin leivung an paih a a thenin boulder an phur a a thenin chips an phur bawk a tunah hian chips phur hi tunge awm ang aw kan ti sawt lamah chips leh boulder an mamawh si a. Umm tihian kuari lamah. Boulder leh chips la phur thei an awm leh awm loh kan va en leh lawk dawn a e aw e a tlang thei maw a tihian boulder kan va ngaihven leh lawk dawn a ni kan zo thawkhat tawh mahse hma bak hi a la awm a. Hei hi leivung peih tur a nia e aw hei kan motor ve thung a nih hi chuan ngawr aw kan be chhin lawk ang e kha kha khawi a ni em khawi ang e kal dawn hei hi englo chips a lawt dawn em a lawt dawn chuan industry peng an mamawh a. E e e a nih chu aw a dang ka va zawng chin aw a dang ka va zawng chin lawk nge motor hi ka indaih vak lo deuh a ang riau a. Khawngaih bun dawn. Ih maw mi dang phur an la awm em? Aw. Sawtah industry peng an mamawh lutuk a chips leh boulder. Boulder lo dang an la awm em Kimte? Phone phone lawk teh a sawt lamah boulder an mamawh lutuk a industry peng lamah. Ka lo kal lawk a lawk in chutah ka va phei lawk ange motor awl a awm tak in. Boulder kan la indaih thei si lo a khaw lamah load mek an awm takin kan va en lawk dawn a ni. Boulder load mek an la awm em? Sawtah indaih loh nan na deuh hlek a. Chip motor pathum a chuan phei leh ka hria. Mahse boulder awm hi a awm lo kan hre lo maw? Aw. Min lo la ve reng reng teh. Khaw maw? E. Ia e. Chu boulder chu va ngaihven rawn tia. Aw keimah min la dawn maw chu? Umm le. Hei le kan thianpa STD STDOB a ni a hei hi kan chhawr tangkai thin khawp mai aw treasurer a ni e a le chuan motor pathum an kal phei maw pakhat tal chu sawt lamah ih ka dah thei tir ve ila maw a laklawh lutuk a. Tihian tlai pawh kan sawi thei lo a tlai a tlaiin tihian kan ti mak mak mai a ah kan bang hma thei dawn ta lo ni hei tah pawh hian tihian hmun tinah hianin kan bawr khawm laih laih reng mai a kan roller pawh hi a chhia aniang hei e sir. Hei kan roller hi chhia. Aw a va zia lo ve aw. Te a kam khawp a hmu lo nge mawle kan tia maw. Umm a nih chu mawle. Boulder lo boulder load mek an awm em? Ka hre lo. Sawtah a lak lawh lutuk a an lai khuar tawh se ti hian maw a in an la hnawh bawk si lo a. Ka va phei chhin lawk ang aw. Tah hian colour pakhat a lo awm leh hei pawh hi a chhe tho mawn le a chhe a ni ang a hei han hawng ve tho mai umm tikhan tluang tluang a a tlan phei a industry kawngah sawnin bun ngei ngei a ngai. An tia motor kan han zawng phei chu nia chuan hei la lut tur an awm a dawng dawng a lehkha te an la lut dawn ni awm tak a nia. Boulder hi khawi mi kan lo dawng ang hre lo a nih hi chu a lut thar ngawt ila kan phur tur a awm si lo chuanin engtin nge kan tih ang a rukin kan chho thei dawn si lo va helai tak hi tu boulder nge kan phur dawn tih kha chiang ila kan lut anga kan hna kan zo thei dawn. Kan boulder phurh tura kha kan chian phawt loh chuanin kan lut thla ngam hrih lo va. Chuvang chuanin boulder-a kha tu kawri mi nge kan phurh dawn kha hre chiang phawt ila chu kan lut anga hlatlang hi kan zo fel vat theihna tur a ni zawk dawn a. Chuvang chu kan la ngai chang hrih. Awle, motor indaih loh vang emaw kan tia boulder lampang awm loh vang zawk a lo nia tihian quarry chu kan thleng phei a. Chuan ih kan let phei lawk hrih lo ang tian kan awm hrih phawt ang boulder awm leh awm loh kan ngai chang phawt dawn a ni hei le a finish na tur tak tak a ni tawh dawn a tah khianin kan president Sakawrtui Chungchepal Driver Association kan president motor in chips a load mek a chuan keini hi a hnuhnung ber tur atana boulder kan zuk load leh dawn a ni kan kan chhuk thla dawn a ang pawh ni sela ih hnatlang chhuak zat hi inzawh te kan han duh a kan president te pawh kawm kan han duh viau na chungin mahni buai buaiin kan buai mak mak mai a kan inkawm thei ta lo va amaherawhchu kan han inzawt kual ang a a tlang lawn deuh hlek tlem a dik chiah lo mahsela ih a awm ang tal chu hnatlang chhuak zat rawn sawi kan tum dawn nia. Awle tihian. Vawiin Sakawr Tuichhun Branch yma ina hnatlangpui a huaihawt chu a hnukharna kan lo nei dawn tan ta a khi khi boulder trip kan lawt a hnuhnung ber a ni dawn a tunah khian an lawt zo tep tawh a tihian an lawt chak ang reng khawp mai a rin aiin thlang lampangah lawt lai mek an la awm em aw tia ka zuk chhuk thlak zawk laiin hei an lo an lo lawh zo tep tawh mai a hei lawt an lawt chak rem rem khawp mai chuan eng pawh ni sela ka mawh dawng dawng lo kal lawk teh vawiinah hianin ih leivung kha trip engzat maw chhuak. A leivung kha hemi veng tawn tir lama leimina kawng a tih zimna kawng chepna lai kha a vai thu ah khanin chhinchhiahna fum fe en loh chuan hriat chian theih lova amaherawh chu trip 25 vel chu kan paih chhuak niin kan hria a a khang kha motor man ngai lo tura kan ti nia hnatlanga kan paih ve theih ania kan tih ve theih kan ti ve ah kan inngai a branch yma huaihawtna hnuaiah vawiinah A tlan hrehawm lai leh tlan harsa lai te hei kan siam tha duak duak a, Branch yma ina an huaihawt hi a lawmawm ka ti em em a, chu chu kan sawi tel ve leh pah bawk a nih chu leivung paihzat report pek pahin. Umm ni e, chuan motor a ih hnatlang hi kan that hnem loh na chhan chu mahni motor keng chhuak lova a tha thawh zawnga hnatlang ta hi kan awm nual avangin motor hi tam tak chu vawiinah hianin ih hnatlangin kan chhuak lo a ni amaherawh chu a thahnem thawk khat e a zat hi kan sawi thei lo ah kan S_D_D_A president hi eng emaw tia tul pawimawh vangin chhuah lawk a ngai ta si a tlai lamah kan kawm ang kan tia ah kan inkawm thei ta lova vawiinah khanin chhun velah khanin kan inkawm kha chuanin eng emaw thu chiang lo deuh nual a ih ih eng emaw tia han tih vel kha a awm ang tih kan hlauh avangin engmah kan inzawt duh hrih lo a chhunah khan tlai lamah hianin chhungkaw rawng khawlhna avangin chhuah a ngai leh ta thut si a kan inkawm thei ta hrih lo a hei hi kan hnukharna tur a ni boulder lot ah chuan chuan ih a finish tak tak nan vawiin lama kan hnatlanna hmun hma te ih kan rawn en kual leh lawk dawn a ni tih kha an sawi leh duh a khawngaihin video te khawngaihin min lo like sak a comment te min lo pe ve hram turin a inngen cheu a. Min lo comment ve hram hram ula chuanin min la subscribe lo ten khawngaih takin min lo subscribe ve hram dawn nia tih kha kan han zep tel ve zeuh duh ni e channel naupang te kan ni a vawiinah pawh M_L_A a rawn kal a chuanin ih kan veng kan khawtlang hruaitu te leh yma president te pawh han kawm ve te chu ka chak viau na chungin channel naupang te kan ni a ka la zak ve a chuvang chuan ka kawm ngam lo ni tih kha min lo hriatpui bawk dawn nia awle tihian kan lawt zo chu ni deuh der a kan chho vang a kan hnatlanna hmun hma te ahh a finish nan kan rawn ti lang zuai zuai dawn a nia awle tihian an lawt zo ta a kuari atang a rawn tlan chhuak chho dawn chiah e. Bye bye. Awle tihian boulder chu kan inphur chhuak tan hi hnung ber a ni kha kha tunah hianin kan phei leng a kan hnatlanna te engtin nge kan hnawh vel te a last nan kan en kual leh lawk dawn a ni. Hetlai kawng chhiah hi hruaitute nan sawi lawk ang deuh khanin. Kan khawih hman loh a rinawm an tih kha nia hei kan khawih hman ta lo ni hetlai hi chu tana tunah pawh kan la zo e hei kan la zo lo va hnatlang hi a then then chu an bang tawh ang a umm tawng pawh a dik thei thei lo a then then chu ah an insaseng tawhin ka ring a. Marawh chu boulder lawt hnung ber hnung tunah hian kan zui mek a. Umm tikhan kawng chhe lai chu kan pel ta e. Aw hetlai atang hian ania an siam tan kha tihian a hnu khar nan kan kawng hnawh te pawhin lam sakawr tui chhun branch yma in a hna tlangpui a huaihawtna kan hna tlang kha te a finish nan kan han fang kual leh lawk dawn a ni a last na tak tak a ni tawh e tun hi chu. Tiang lai vel te pawh hi diak nal em em mai awi per tur mai kha nia tunah chuan hei a lo zia deuh tawh e a lawmawm hle mai chuan hnatlang hi kan vei rei khawp mai a tunah pawhin hei an vanga in lamah pawh an la thleng lo va tian a then then hi kan haw hlawm tawhin ka hria a tihian kan han fang kual leh mek a e hetlai phei chu an la khawih mawp mawp mai a hei kan vei rei kan vei rei tlang khawp mai tihian saw lam te kan la thlir phei leh zel ang a hei kan thahnem khawp mai hei ah e an lo la bang lo nasa a ni hei kan zo thawkhat tawh viau in kan hria a last trip boulder kan rawn phur chhuak a. Hnatlangah zawng zawng chuanin kan la bang tlai ber awm e. Kan turin kan hlim tlang viau tura ngai phawt ang aw. E kan la bang lo. Ka rawh lang e lawk leh tawh a. Aw a va zia lo ve. Nge diesel tlem nge? Aw diesel a zo. A nih chu. Thum. Aw aw. Hei. Kan la che leih leih mai a, tiang saw tam kan va en leh phawt dawn a ni. Chuan hetlai pawh hi hei leivung chu an lo peih zo tawh a, hetlai kawng hniak nal em em mai. Tuitling tui kan dai phei pur pur na thin kha hei a zia ta khawp mai hian nuam sa takin kan tlan theih hrih a hei heng te pawh hi a hmasa kan sawi tawh ang khan hetlai phei hi chu boulder hi a lut hnem em em mai a ni. Heng lai vel te pawh hi ti hian hei aw tha khawp mai. Hei e leivung a rawn la tur tun tun mai a an thianpa in. Sawtlai kha rin aiin an bei rei riau mai a, an zo tawh vak a tih tawh hnuah khanin an lo la khawih a, tunah pawh khan kha sawtlai mi bawk kha niin ka hria, tuna rawn phurh thei kha maw hian tlang hi kan la bang lo a ni tunah hian zan a thim dawn tawh a. Khi khi boulder trip hnung ber a nia hei hetlai Pawh hi rin aiin hetlai hi hau tak khawp mai a kan zo hlei thei lo ni hei hi hei pui tak a ni hetlai hi maw. A hau tak hle mai hetlai hi. Tihian last trip a ni tawh hei hi tihian kuari a kan zuk load kuari atanga kan rawn chhuah pui kha a ni ta hei hi chuan sawt lai kan va en leh lawk anga finish na kan tih tawh pawh aw hei lo hi chu kan round tawh dawn lo a ni tiang lai te pawh hi an hnawh mar nalh tawh viau mai a. Saw lamah te pawh sawn saw tlai vel te pawh hi hei a tha tawh lutuk ringawt a hma diak nal kawi ve tur a ni hetlai pawh hi a tha tawh khawp mai hei. Saw lam kan en leh anga. Umm hetlai pawh hi boulder daih loh laklawh deuh a awm kha tlai pawh kha an lo hnawh ta a boulder a lo va thleng phei tawh a. Umm hetlai pawh hei lo finish tawh a a lawmawm hle mai. Tikhan vawiin Sakawr Tuichhun Branch yma ina hnatlang runpui an huaihawt chu tikhan kan zo ti tawh mai teh ang a chhan chu ruah a rawn sur tawh a hei ruah a rawn tla tawh a kan in cover thei tawh dawn lo va tuna in hnatlang hi kan la bang lo a nia hei thim thleng thlengin kan bei a ni kan bei nasa khawp mai a mipui te kan tang rualin. Kan ngai pawimawh tlang a ni tih a hriat em em mai a, a lawmawm hle a ni. Engpawh ni sela ti hian i duh tawk phawt mai ang aw.